Thlir tu te in zavain si bai vek ule tun chuma chuanin thupui pakhat chau nei lawin khawvel hmun hrang hranga thil hrang hrang thleng te le hun top lam kan hnai to em ti te tin khawvel chang kan na hianin mihring te min thunun atum theim ti te kan ngai thla ho don ani apakhat na chuanin khawvel ram hrang hranga monoliths le changa thil thire mo engemoni ronding chuak top chanchin hi ania video masa kumenge mozat liamta khanin kan siam to a tin tuna hianin athar aron lang le ani tin tun chuma monoliths ron lang hi monoliths dangte aya danglam na ane chu abang vela khanin thil engemoni inziak rang maktak mai a oma he thil hi sand dunes Australia a mu ani heng monoliths te hi kumsang ni som ni achang to khanin anron lang chana ama sabira chuan yuta a mu ania chumin nuwa Romania an mulia tin Las Vegas a te po aron lang zela tin chumin nuwa Wales a tlang lon chinten an mu chuak le bokani tin tun hnaya ron lang thar chu Australia ani in adang te aya adang lamna chu al chi pachanga ale thleng mai hianin symbol makte umain a inzia khat veka heng symbol te hi enge anni ti an la she chuak lawa tin mi thiam te chuanin heng thil hi anon lang top mai hi thil makani an dia anon lan top chan po hi an la she theilawani tin apani na chuanin tuna ni kan don chin hi mi thiam te chuanin hei aya salo zoka ni hi ti thi an do dewa chumi atan chuanin ruam na an kalpui meka aminga chuanin geoengineering on solar radiation an ti ni he program hi Harvard University chuan an lo chan to a tin tuna kan hmu mek ang hi vana in thai nuk ang po in hmu chinin video ate po in hmu anga mi chen kha chuan hei chemtrails an ti a chen kha chuanin bioengineering on solar radiation an ti bok khochat wang lai takin van lam mi han ena chhum injing nuk mai in kokal nuk mai han hmuwa anu loka chuanin khwa aron dura ruate aron sur chinani hei hi mi thiam ten khawvel an du na laya ruwa an sur tira an du na laya chuman zin ti china munchen khata chuan ni mu theilo khopin khwa adurin chhuma jing reng chinani kan khawvel thiamna sangzela yanin mi thiam te chuan sikle sa te hi an du danin athununa pathianina mishing te kan mamo tok angzela ni kan hmu theite chu du lawin a thatok lauti in ni chu ti thim antuman satakin ruam manna an kalpuya chungzinga chuanin bilgai chapo hi atelani heng thil hi mi puinol pui chuan an shelau achan chu mainstream media ate news BBC CNN ate alan lawa wangin mitam tak mit adela amairo chu heng thil hi thleng me kani ti tlanga puya puang chhuak tu te hi da chat an nitlang pui chena chuwan zo a chen chu an thom shat zui tur te om lawa an lep te ti chiatin a om chena ni tin chen khatina an soi chu mitam jok chuan in conspiracy theory mai ani hi te anti chena heng zong hi enge ani ti ngun taka kan ngai to a kan zirve a hun hle ani tina pathum na chuanin California a ramkang vak kha kan cheche ome mitam takin an in an chana milar tam takpon an in an san ti te newsa kan hmu che ome khata khanin thil maktak mai in phum ru a om chu khatilai hmuna kum engemoza cheng to nu pakhat chuanin kharam kang ma lok khanin insurance company chuanin fire insurance an lak zong te chu anon ti top feka tin avela khanin water supply tui supply an lak chin te chu a om lawa tui kha awang em maya chumi hnuah chuan heti hian nasatakin ram aron kang le ani ti in asoya hei hian mitam taka ngai that lo na athlena tin kharam kang chan po kha mishing hal ni lawin due project ni in an ngai bokani Hawaii ramkang chungchang kanon post to akhami nen khanin ain angfu ni in alang bok achan chu kami malok khanin wana thil eng thokte an huwa chu chuanin solar ron kap chhuwa karam nastakina kang tia soite po anomani tin chen kha chuanin heram kang hi DD case
hlia bona le thup bona ani ti in an soya attention divert na mitam takina case kallai mek an ngai thak thel na turin ti boina thleng ani anti boka chanchu didi case a khanin million tam tak Hollywood million te millionaire billionaire khovelina kan enron te hi andela naupang khwai khemna te naupang pong swal na le naupang tam tak hi na a thlenna wangin khathil kha chuizui ani chaume ka khata khanin mi te na an thlir lo na tur le evidence ti bo na tur man ruani ti in soya nom bokani tina palina chwanin mobile company zong te hianin engwangin nge battery phoi thei achang kham battery phoi thei to lawa ma an lak ingai to anga yem an soi dan chwanin battery phoi thei lawa om hi chuan phone kha ma ain apan zo ka waterproof pokani antia amma ero chu thil zong mai hi mi te control min thunun tumna ani theyangem man laya kha chuanin kan battery kan ham phoi chuanin kan han da man thei to lo top maya minon chui thei to lawa min check thei lawa tin phone kal tlang khan enge kan soyan ron ngai tharu thei to lawani tuna ero chuanin I phone kha han off mala ala nung reng thawa a battery kha la kal reng thau chu chuan I thil soite alangai thla thei renga hangai twate alarm I seta I phone I offa zingkar I set huna tak chuan alarm chu aron rile thau in apps te Apple a chuan iOS te zana keimani na update turni e kan ti kherlo point automatic in aron update veka ani le airplane mode hi ti chuanin kha po kha thil en tirna le min thunun na atana an man ruwa mai pakhat ani achan chu engkim kan phone airplane mode kan da emo kan off emo anung renga ale inzom vek thawani heng thil hi phone company pakhat mai na anti ani lawa phone company zong ina anti ania hei hi engwanga ti nge anni ti zo na alawom theita a heng zong hi system tunlai khawvel kal phung khianin amammo to ani hei hi bis system sakol system alo chhuana turata na manro poimo takpo ani thei hialang ashan pain min thunun tum ta sela ka du lo hei ka mang du lo ke ma ka da du lo kan ti ai khan tu na chuan ke ma ni du thu nge yin khoya nge kan kal enge kan ngai na ta enge kan soichin enge kan ti ol sam taka min zon na le min ngai thak ruk na man ruwa alo ni chauta ni ti chuan ke ma ni du thu nge yin kan la a zo na po kan zot lawa kan dau da lem lo bok ani chuan hei hi upgrade chhozel ta sela nakina chuanin sakollar ram alo thlen huna man ruwa ta na man tur zinga mi ani theyangem apanga na chuan vaccine la khian no panga na satakin autism nat na thlen thei ti hi ni kumsang ni pasari khanin AIDS case no pang zinga vaccine la ten autism an ve na satawangin an kinga ta chuan ne na an chang lawa ne na an chan lo chan chu mi pakhat khawvel pumpuya pediatric neurologist lar tak mai Andrew Zimmerman ngai danan la ka changin ani ma se tuna chuan Dr. Zimmerman ne hana zirchian na achang chuanin thu thar dang aron nei le ta a asoidana chuanin khanghun lai khanin sarkar ukil te hne na po vaccine hianin no panga autism thlen thei ti in arukin alo shilchin ni in asoya sarkari na rin pui bera ane chief medical expert ina hetia asoi hianin vaccine wanga autism thei ni ti ngai dan shang te chu a her dang lamdor ani tin sarkar chuan he thil thleng hi a sherenga mi puizinga alo zepani ti hi mitam takten an soile an ngai ven ani atober tan chuanin Argentina a lui thisena luang kha kan sheche ome engwanga kha lui kha senta nge ani ti zirchan na ane chuanin industrial waste achangte pollution awangte inani e ti in an soya a chevela michengte akhwale tuite chuanin rim chetak khami hmuna khan an shebok ani tuithi sena changhi ring tu te chuanin kan mel chiatna are to emema manlaya ai gupta rama mausian tuithi sena achantir changa thupuana chinchhiana pasari phel ani huna tuya nungcha tam takte an the tur thleng khanin kan shebel ome tin khawvel hun shang a hianin tuithi sena channa hi alo omnual to a kum enge mozat liam ta khan Siberia rama norlis sa chuan
tui chu thi sen anga senin alo langa heng an tuite a sen chan nia ampu chu algia wangte industrial waste awangte le thildang wangte ni antia tin Japana chuan tui thi sen angin a ron sen le a chan nia an soi chu ambir factory atangin alo li ka chu chuan tui chu thi sen angin a chantir ani antia tin Australia kum sang ni le som pan ni khanin tui chu thi sen angin a ron sena hetia ron sen chan po hi algi na satakin aron para wangin ania anu reilote a Kiribili Waterway Australia mi po chu thisen ang mayin arong aron sena ma se zirchiana annei nuwa plumbers dai wangani e antile ani tin heilo po Saudi Arabia te khawvel mun changa tui thisen anga aron sen hi om vouchina a chan an hanzir chen chuanin algi aron para wangte industrial waste awangte dai awangte ni ti in an soi chin engpo chu ni se khawvelin a chan an soi thiam to lo huna le chumi awang chuani e chumi chuan aron ti sen tia an soi thiam to lo hun alo omanga pathianal ram arun hnayanga lali swa arun ka le do mewa chuan scientist le mi thiam ten enge chan ti hi an soi fia thei to lo tam tak alo le thleng nge yang ole khati zung khatun chuma video kan ron le thei te chu ania heng video te hi video shang sei tak mai ma se ulsam taka sha thiam thei tur sia toifel taka ronda chua ania clear to 10 comment in ngai dan te in thil sha thiam dan te lo share le ula midang te tamal somna nia tin kan lo chhiar hianin mi a fui china thil tam tak kan zir chwa pha bok china ni min lo ngai thak saka wangin lom thu kan chil cheu